ngai zong pani chuan car accident tokin benga na thok tlangwal pakhatin na thi pha chu thina chu thubo tum ma se maktak main chu tlangwal boral ta nu le pa ne anin tonga an be se lo thil maktak an to pha ta ani sumdong tho thling le house tak adrian doria chu meiche pakhat lorai hotela tha ani chungchanga tol thattu pu ani a lawyer thatak ne lo la nei ngai lo Virginia Goodman chu roin ain lenga asoma Virginia chu anta kar thum nuwa lorai thina chungchanga thu tu pakhat kota aranin London ti hrilin adrian chu atan pui thinan thil thiandan kimchang azot masa ani adrian chu tual thana hotela khan loranen engdi tur kal nge anni tina zota adrian chuan tu ti hrial lo mi pakhatin an thuruk a hrial vek thule euro noi khatan pek lo chuan police ne na athlen dona wangin hotela in mu tuma kalan ni ti hrila hotela chuan da kar nge muzat an kha nuin mi tu emoin a blackmail ani ti an hri chuaka man mo taka hotel chu san an tum lai chuan tu mo hian ron bei thutin adrian chu niko hrelo win oma aron harle chuan chuata poisa dar nuai le lorai ruang lo le reng chu a mutani chu vele police an lo thleng hala adrian chu lora thattu ngai an manzui ngal police report don dan chuan he hotel pindan hi a chung lawa ein kala tu ver hon na handle po om lo adrian le lora te fingerprints ba mu tur om lo bok ma se adrian chuan midang tu ti hrial lo anum ve thu a soi boxi Virginia chuan zep then ani ni na ngai deuh tran toni adrian chuan na chan chin chu soi chun zomin thlathum kal ta khan anu pui sonia hne na dor rilin a hna awanga paris a omangin a in soya ni khat chu abial nu lora ni nan chuak du na lora po hian pasal bruno ani mek ani kara chuanga an ti ti boi bor lai chuan sakhi pakhat hian kongoron kan thuta an mani lampana lo tlan ve me kar pakhat nen in chu thoi thuakin chu kar chuan thingkung na takin a sut pha adrian le lora ten an va in chuan tlangwala nau pang tak daniel gerido chu alo thi fel der mai adrian and police call atum lai chuan lora chuan jailan tan pha a hlo wangin alo danga an accident mutu anom main kalsan vatum ma se adrian car chu anum theitlat lo a motor ti nun tuma a be lai chuan an lampanin motor dang aron lang tat mai le chu vele lora chuan daniel ruang chu thuk rovatin pen le notebook ala chuaka adrian car chu supal ni om takin lemalo chang ma se daniel phone chu aron literal rel mai lora chuan phone chu lavata car insurance chungchang ani rin thu soin a reject ta daya mir hrial lo pa po chuan ngai thal lo na nei lem lovina kalsan le ta ni an accident mutu anom ta ka wangin daniel ruang le a car chu da bon tuma adrian chuan daniel gerido ruang chu a car chopin dila anor lut ta ni lora in adrian a car ti nun tuma a be lai chuan pa pakhat thomas gerido chu ron lang lol mechanic ani thu te ron soya lorai car siam nan man ro amamo thule a in lama siam mai atul thu te a hrila lora po chuan rem te in anin zui hota ani thomas ate in an thlen chuan anupui elvira chuan alo lo hle a lorai kuta thisen kai chu elvira chuan alo muwata lora chuan sakhi sut palawanga kai angin do ta hril coffee in pa an ti ti lai chuan elvira chuan lora hne na fapa pakhat an nei thu asoya an fapa chu daniel gerido adrian an luya a car sopa anor lo ngai kha lo ni chu thu hria chuan lora chu lo thon nai na khat ngala thomas an car siam zo thu aron hril nu chuan anin chu chu asan ngala tumwa thomas te nu pa chuan lorai man mo thar thu chu makan ti hle chuti lai chuan daniel a thian te chuan anu elvira hne na chuan daniel chu an bula om lo thu an ron rila elvira chuan makati in daniel chu phone ngala lora khan daniel phone chu alo lak reng chu ni in a korip te tang chuan a ron rita mai si chu vele lora chuan metlum vatin lukham hnoya chuan a thuk ro ngala elvira chuan daniel chu khol in lukham hnoi tanga a ron ri chuak mai chu makati hle an man chu hlau taka an bula ding reng lora chuan a man mo chulamin lom thu po soilo chuan a kalsan ta ni daniel thi dana rin hel kai lo nan an su nu engkim then fa tuma
Adrian chuan a car chu ti chevekin police hnen a ruk bawng in a report a ti chuan Adrian le Laura chu in muk ngai tawh lo turin an in mang tha ta ani Adrian chu a hna te le in an pui fanau ti nen hlim takin hun an hmanga chutia engma thleng lawang maya hlim taka awm lai chuan chanchin thara chuan tlangwal kumsom ni pathum mi Daniel Gerido aina tanga chuak chu chin hriat lo in a bo zui ani ti an ran puanga sin chu ron in thlaka Adrian an meeting ani lai chuan police an lo kala Daniel ate chen in atanga kilometer nga le ka hla accident an to na hmun thlak then khat an ron kenga police ho chuan Daniel pa Thomas an helai hmun atangin meiche pakhat BMW car khal sakhi asuta wanga car chia asiam sak thu le hemini ve khian a fapa Daniel chu abo ti thu te Thomas an BMW car asiam that kha Adrian an akar bo police report date ai nang chia ti thu te an ran soya ma se evidence eng ma om lo wangin Adrian a chuan kalsan le ta ani chumi hnu lo ka chuan investigation team ti chuan Daniel account na cheng singa transfer ani ti an hre chuaka police te chuan a thawna benga poisa chu eroin a tlan bo ani an ring in hu to ngai to lo tur in tiam Adrian le Laura te pon an thu tiam an su le lo thei ta lo cafe a chuan in hmu in thil thleng an soi du na accident an to ni khan Laura chuan Daniel a wallet alo lak so reng chu lo ni in chuta tang chuan a pasal Bruno thawna benka Daniel a chuan a thokani ti an chuaka Daniel chu eru tlan bo nga lan theinan a pasal Bruno in bollan chuan Daniel account hacking cheng singa chu aru chuak ta ni ni eliam zela Adrian po nalama akal chuangin hlotlin na achang chho zel entrepreneur of the year ni na pe kani alom na party an nei lai chuan reporter pakati na hmu du thu an ron rila chu reporter chu tu dang ni lovin Daniel pa Thomas Gerido ngei khani thenrim ti hriat tak hian aron pana Adrian chu arin thela wagin azui rireng to hi lo ni ana puinen chanchin thara Daniel ruk ru anga puan ani le evidence atana car license plate inang om reng chunga Adrian chu a felhim tak de awangin alungoi lo hle a an fapa bozan pui lova ruk ru anga puan ani chu Elvira chu na tuar na hle nge Thomas chuan a fapa om na chu Adrian a zota Adrian an engma a soi du lo wang chuan alungoi lo hle Adrian a lighter tang chuan car a siam sak tak mi chia rakeli anga in soi Laura nen a fapa bo chung changa in nam nei na an nei ni ti hre thei nga a chan chu a car siam chunga lighter le Adrian a lighter ken mek chu ai nang chi a car license plate po ai nang chi chi ani ma se Thomas an thil danga soi tam ma in a oki san deu to wangin security te chuan an nuk chok ta daya Thomas te nu pa chuan Adrian le Laura chu an fapa bo na mo phortu ber ni nan ria a engkim chi chu pon tum ru hle ti chuan le atira Adrian le Laura blackmail tu le Laura I thattu chu tunge ni ta ang Thomas emni khubalak nan Adrian po thal le mai nge Adrian kha Laura I thina alo filhim tak zetem Adrian chuan Bella Vista hotel a thil thlen dan a soi thleng chho ta a ni khat chu tu ti hriat lo mi pakhat chuan Adrian chu file ran thona chu file chuan Daniel ruang an nor lu na lui thalak le voice record alo ma chu voice record a chuan Adrian le Laura te thil ti engkim a hriat thu te a soi chu alo nan le aka hup nan euro nui khatan pek angai thu te poisa chu voin lala an pek lo chuan police ten Daniel ruang an mu chho the nan lui thalak chu a pek lu tur thu te ran soya ti chuan Adrian le Laura chu Birk station an kalanga payphone atangin poisa an dana tur alo hril don ani Bella Vista hotel room number 715 wa chuan poisa kangin an kalanga Laura chuan a phone a pai ngai bokang Bella Vista hotel room number 715 wa chuan da karang muzat an ngak to Laura in a phone a pai ta ka tang chuan message an tung tlat mai chuta chi chuan in boom na thangani ti an hre chuaka man mo taka hotel chu san an tum lai chuan mi tu hriat lo chuan Adrian chuan hnunglam atangin ni kho hrelo khopin aron bua aron harle chuan chuata poisa dar nuile Laura ruang lo le reng chu mutani Virginia chuan Adrian a thu sei tang chuan a kheisa hne na an chan thei ngei a be sei ta hle a
tu ti hrial lo an mani blackmail tu su Thomas kha ani anga a fapa phubalak nan heng zong hi ati ani ring ma se entin nge chu hotel pin dan atang chuan Thomas su chhuathei Virginia chuan rin dan nei ta Thomas an pui Elvira chuan hotela athokanga apui na in Thomas chu room number 715 a lut masa in Elvira chuan a chhuale theinan apui ni Thomas su close ta biruin agent le Laura te lo thlen hun anga kanga an lo thlen nu chuan Thomas chuan Laura I phone apai tir main agent chu message athonanga tu vera tanga chuak lein a hon handle chu a thukru aniang ti chuan thil thlen dan nia an rin chu soi chun som zelin Thomas su Laura I thattu ani an ring ta hle ma se he hi tom na alani mailo Daniel gerito chu Laura tha angalan tir le langai tlat Virginia chuan Adrian chu Daniel ruanga paina lui omna hmun chu zo Laura I bungro enga ber akara anwada theini chuan court ma Laura chu Daniel thattu angin alang theidon ani Adrian chuan Daniel ruang omna lui chu Virginia hrila Daniel luya anor lu don khan Daniel chu la the fel lo ti a hril ngal bok ma se luya chuan akar chopin anor lu ta thoni chu vele Virginia mel chu aronin thlak ta phat mai Adrian and Daniel chan him lawa thi tura luya anor lut mai chu nun ron thlaka ti hle a thin rim na le rin hel nei na khatta Adrian chu in puang turin anora Adrian chuan thudik chu a reng thei talo Daniel Laura thin chungsanga chu Virginia rilta ani accident an toni kha street bul tu kha Laura ni lovin Adrian chok lo ni a akar nung thei lo chu tapui tu tu song gon Laura chu atira Laura thang hlan chuan Daniel wallet chu lak sakin a thona benga poisa ru chuk anga alan theinan Laura I pasal chuan mangtang kai ta ani Laura ril ru ha le som til tuk chu asamat lak pa hiala thil thleng siam thatdan om takin tin Daniel anu le pa Thomas Gerido le Elvira te nena chuan an fapa thi chungchanga Adrian nen mo phurtu veran ni thu a hrilta ani ti chuan Laura chuan Adrian chu Bella Vista Hotel a kawin tuemuin an thil ti a hreveka aka hupnan phul len anei ti hrilin room number 715 a chuan kal turin a kota ani Laura chuan a phone chu automatica Adrian message thon thei turin a set loka ti chuan a pai ta daya Adrian alo thlen chuan da kar nge musat mi tu tu hrial lo chu an ngak le ta a chuti lai chuan Laura phone atang chuan Adrian chuan message adong ta chuta che chuan inbum na thang ani Laura chuan do ta hrilin an thil ti hretu mi tu ti hrial lo po om tak tak lo ti le Laura chuan abumani ti a hre chuaka Laura chuan Adrian hena Daniel nu le pa kha jang na dom na kan pe ka ngai ni arong om na po police kan hrilanga ti chuan kan in pelutang tin soya ma se Adrian chuan chuti anga ti chu alo du haulo Laura chu athat tamak maya pindan chu achuk san thelo fangin a poisa ken chu a thedara ta thalanga alu tawin chu pindana chuan midang anom venga alan theinan le Laura chu pa tha anga alan tir theinan ati ni thil thlen dan dik taka hriat hnu chuan Virginia chuan aril ru ta phim tur le boruak thianglim dong turin pona achuaka achu anu laka Adrian a ipte atangin pen tuiron lik chuaka chu pen chu pen ran nilovin voice recorder aloni Virginia file le document te po a check ngal thoya document le file te chu a case nen in zomna alo om reng lo tu verlam a han hoi chuan a pindan ep che tu vera chuan Daniel pa Thomas le Virginia te chuan an lo thlireng ti muta Virginia chuan a hmai kor hlipa lawyer thatak a case a hnelo la nei ngai lo Virginia Goodman emo ati kha Daniel anu Elvira lo ni reng mai Thomas le Elvira ti chuan an fapa ni thina mo phurtu chu ati ratangin an lo hredei to ma se Adrian chu an ta han ne ruwa ni lo ama in pu voice record ngei manga man tir an duwa wangin hetiang hian ma an la lo ni doorbell ron ria Adrian a kongka chuan Virginia Goodman tak tak chu ron langin movie chu top ta ani thudik le sai hlumangen ngai lo upa ten an lo ti thinangin hausakna thil ti theina le eng thil mang poin thumbo tum maila thudik chu ading chang le nge thin mi hausa le thil ti thei te ta nun hi ol samani mana ma
ase dik taka nun ero harsa a harsong ase thodik chuan nun a thlak nang lama zalen namin pe a mihring min siam tha a mithara min siam thin tlan san lobo boina kan ton tlang hian hlimna min pe a chu nun thar alo chang the